Tuna result chhuak mek lan danah hi chuan zpm an sawrkar hmel viau mai a. Aizawl West two round one ah zpm in vote an hmu sang ber a, vote a vaia belhkhawmin Sangli 340 an hmu a ni. Tuivawl lama vote chhiar round one na ve thungah hi chuan mnf in vote 2357 an hmu a, zpm in vote 1640 an hmu a. INC in vote 1328 an hmu a, vote hi chhiar mek zel a ni a, a danglam zel tur a ngai ang. Serchhip booth one ah ve thung chuanin INC in vote 746 an hmu a, mnf in vote 597 an hmu a, zpm in vote 514 an hmu a, bjp in vote 7, booth sarih chhiar hma bak a la awm e. Serchhip lamah booth two chhiar zawh a ni ta a. INC in vote 346 an hmu a, mnf in vote 697 an hmu a, zpm in vote 912 an hmu a, bjp in vote nga an hmu a, booth ruk chhiar hma bak a la awm a, heti chung hianin zpm chuan hma an hruai rih a, an sawrkar hmel viau mai. Serchhip booth two lamah chu Serchhip lamah chuan Hachhek booth one chhiar zawh takah chuan INC in vote 146 an hmu a, mnf in vote 697 an hmu a, zpm in vote 484 an hmu a, bjp in vote li. South three round one chhiar zawh takah mnf in vote 3511 an hmu a, Congress in vote 1161 an hmu a, zpm in vote 4311 an hmu a, South three ah zpm in vote an la hmu tam ber a ni. Tuivawl round one ah Changliana bjp two RL Pianmawia INC vote 1358 Lalchhandama Ralte mnf vote 2357 JMS Dawngliana zpm vote 1678 Aizawl North two round one RL Rinmawia INC vote 1495 Valalmalsawma mnf vote 1468 Doctor Valalhlana zpm vote 3711 Larinpui IND vote hnih an hmu a. Doctor Valalhlana zpm in vote a la hmu sang ber a, zpm tlintheihna chance Aizawl North two ah chuan a awm ta phawt mai.